atu zan chu lo thlengin kar chuk don chuan chengwang chuan kapi he actiona hian kal kheranga yamni alo ti chuan nan tangi chuan ipu in mindang turin ati che emni ati chuan tilawe ti in lo changa nan tangi akal nu chuan chengwang chuan yuyan kol ngalin an kal na chu a shila in chunga chuan mei che pani hian nan tangi chu lo mu in sonu so mirethei nanjia anti kha anilom ni Mr. Yu du lo nu kha an lo ti a vapanin nan tangi bula chuan helai hi mi ho so ho kal na tur ani hi nang ang chia lo om ve na chia ni lo chuak ngal ro kan mu pe lo che anti khuma nan tangi chuan niling ka sha swa lo chuan high school kan kal lai khan bara thok fa pa in ramdanga ikal bawa nilom ni eng tin nge chaina ai lo let le tinge chan te tu ma ishil lawa alo ti le ta songya ka sha swa lo chuan man kum khan putar kum som nga mi pasala i nei anilom ni khonge ilo shwai ve na nge a te le a songya chuan nan tang ngoi mak ro alo ti a nan tangi chuan eng thil tha ti ya nge inin nga ya innun dan hi mi inan shevek chu wang chwa min ti boy su u ti in a kal sana action dei na tura lu chuan jadu chuan nan tangi chu alokal tak tak ati chuan apu chuan zan in chu munam lo thlir top ro alo ti a nan tangi chu chu in jinga poron chu vele in tang engkima tha em kalo tla ya ati a nan tangi chuan an chan don chia ti in lo changa auction su chanin painting lu tak tak te chu anin chu mol mol lai chuan waiter hian jinga chu tuiron ti buak luya ngai damadil ngal mol mol jinga chuan apoi lo ka va in thla ka nge ati a chuak ngalin auction chu an chun zom zela lilam tu nu chuan kan lilam le tur thil chu nan tangi number 25 ami miss nani ani e ti in lo puanga nan tangi chuan makati hle Mr. Du chuan yuyan local lawang mo ati chuan jawdu chuan ateu lo yuyanin a hwalom pu I hlawem ni nan tangi hi yuyanin chenatuma naute atita a ama nu that boka chuan ama pa ngei thi sen alak sak le boka he nu hian in chen na sign du lawa tha chu apoi do nem ni yuyan po alom ngotang alauti chuan Mr. Du chuan ni e adikalom kan tha chuan loman kan dong nge yang alauti a an hlim ve hle lilam chu chanin an chang to hlom khop maya ka du zong takani ka nei nge yang ti tia in chu in anin nya lai chuan yuyan lo lut hlolin angam chuan ka mei chia hi khoi han tum chin ula aron ti a Mr. Du te chuan makan lo ti dun hle yuyan chuan nan tangi chu apana Mr. Du chuan yuyan khan ngatan ma atilo itia nilom ni chuan nimin khan azin itisia ti in jadu chu alo zota jadu chuan kasha thiam bik lo lini yi khan dot min shilani alo ti a yi khalo lang zuin kol hian mi pakhat nen an lawin hawa action na lo lang le in yuyan chuan lilam chun zom ro engzat nge sangber a han ti a lilam tu nu chuan 99 million ti ya alo chan chuan yuyan chuan 200 million ti ya changin chun zom ro atile a chunu chuan chhar chun zomin tu man an chan bel ngam talaw yuyan chuan nan tangi chu apom chuak ta ngala Mr. Du chuan kan cheta vek mai ti in a chuta hnoka nan tangi chu valet le atum chuan yuyan chuan nan jing kha ingai to emni ka phalna tel lo chuan hetianga hian ikal to turani lo engtine mo ati lai chuan nan tangin ka ti mwal phau che a mi padangin min ruk bawi hlawem ni lunga su ka pai ti dama chutiang chu athleng lawang ati chuan ngoi mak ro lo ti in chengwanga kola tu tinge in ro lo zong chhuak ang che ti chiat vek ka du ati zuya chengwang chu auction na hmuna khan vakalin Mr. Du te pa fa ne na chuan min lo zoi ro u awati chuan Mr. Du chuan engei soi omzia ati a nangni hian Mr. Yu mei chia in ti buaya a ngong chu in tua rang alo ti a jadu chuan mi in ti tura min ti wang lom alo ti a tunge ti chengwang ina ati chuan lini yi ama vekha ani roman na po ama siam veka lom alo ti thwaya
in lama chuan nan tang chu mu in yu yanin abyang khoya tum chuan lo thle sonin yu yan chuan lo ha dam la ka zina ngai ati chuan nan tangi chuan zin la I du chuwa muro I chuak theyangem kamu du ti in a hoisun maka yu yan pon a chwa san ta nga le yi omna rama chuan kalin awa mu a yi chu a hlim hle a una pa ayan engei lo ti ka ngai lu tuk chi a alo ti chuan yu yan chuan bengin lini yi nan tangi iti boile chuan ka chwa lawang che ka ti ani lom ni ati a yi chuan isoi omza ka shelo una nu chunga enge thleng ke chu chwa po ko chwak theilawa helai mun hi ka hlau lu tuk ti ya yu yan ko atum chuan yu yan chuan lo du lawin I lu lu hle mai action na a ka kala du tingin engki ma soi vek nan tingi hi tinge huat em ai ipoi enge soi iti boy reng ati chuan yi chuan ka huat chan chu nangma wanga ni nan tangi I huat hu soin I mangai lo thu I soya ama hi om lo se nang nen hian kan om sang lawang ati khuma yu yan chuan anaw te akau chuan yi chuan hlawin enge ti itum alo ti a yu yan chuan damna chance ka peto che mahse I thi maya nga yani hi ati a yi chuan min that thei lawang min that ni chuan ino pan lai chan him tu che kha I shengai lawang alo ti a yu yan chuan nangma ini lawani mo tunge ti ya azo chuan nilawe min chwala millions so min pe bokla ka shilang che alo ti a tuna chuan nan tangi I hmangai to a min chwala thu dik chu ka shilang che ati a senin thakin nan tangi chuan apa chan chin chu lo zo tin tinge ala har lo alo ti a jason chuan thakhat nu wa alo har mayang alo ti a nan tangi chuan kapa lo har va ro min kal san theilo alo ti a thawin jinga bula chuan yu yan zin lai hian kapa hi imperial khopuya hopui ka du alo ti a nan tangi kal lai chu apum chu ronna in atlutur chu yu yan chan pa khalo kalin nan tang I cha empty in ron boy pui nga la nan tangi chu khuma mu in arun hara enge ka chunga thleng ati chuan doctor chuan iraya yu yan ka shil do nem alo ti chuan nan tangi chuan ka sha che a chan pai ni lom ni alo ti a doctor chuan a chan pa ni ma ila doctor ka ni angin I du thanna ka za sak che alo ti a nan tangi chuan ka rai tho shu su he nau te hi ka du lo alo ti a chengwang te lo langin yu yan bula chuan mi sin apa kha south lama a shwai ho thu chu alo soya yu yan chuan shwai ro se a ha damna ani chuan min ring lo e mai ti in kol chu a changa lini hi ain pon du lo thu anron shila yu yan chuan dop char char tu ra shilin le la mi chuan a in pon chuan kan kal san mai do na mi alo ti chuan yu yan chuan chanchin min lo shile don ya ati a in chunga chuan wheelchair nen yu yan namak pa chu lo langin yu yan chu in mu lo na re to hle mai alo ti a yu yan chuan engei lo ti don alo ti a chu pa chu angai nat lo mel hle amak pa chuan south nen in boy na kalo sha a pu berpon nan ja chanchin na she to a kalti ro alo ti chuan ka boy na ani chu lowin ro su alo ti a amak pa chuan ani chuan ti thei ka nei lo ani chu thil engki ma ka ring che ania alo ti chuan yu yan chuan I thil tum chu isha chan ka ring alo ti ve a chu pa chuan min en la ke na mai ka ni to a yu chung ko ro khom tu tur ini a ati lai chuan nan tangi alo chwa ka chu pa chuan miss nan ini yang mo lo ti in ke hi yu yan namak pa kanya re lo te chu ka ron ti boy lo don chewani hi ati chuan nan tangi chuan o karuma ka wa ha cholange ti in kal san nga la sinin thakin linni ye phwarin an lo vo meka anuwa thil ei tur an chwa hlan chuan an phwar na chu atal pe ta kol mangalin keima min puyangai ati a atlan chhuak ngal nan tangi lo langin yu yan mak pa chu yu yan chung te avoi khat mu na ani thu te chu angai to a yu yan mak pa khan pu ber thu pe ka local kanya jang chenga yu yan laka I chwa theinan I lo dil kha mahse yu yan ka khongai hle mai a mangai tla che si a akal tir phal lawang che ati chuan nan tangi chuan
mangai na a min ti she adu wang mai lom alo ti a Mr. Yu chuan Miss Nan nangin I mangayem ni ti ya azo chuan ka mangaya ka hobok ti in a kalsana Mr. Yu chuan o nantang me che khongai thlak takini ati sepa atu ka chuan an pathum chuan chu ein yu yan chuan jasonin I taksa achak lo thu asoya thil e charo ti in artui hi ape a nantangin lemchan kherangai lo alo ti saka yu yan chuan kol dongin lini ye atan chwa thuan ron shila thongal watin company ya boina oma kaldu nai nei chuan chengwang ishil donya ati a akal tangal puyu khan a number kha ramdanga changani ti kalo mu a yu yan hian ramdanga chiana na yamni alo ti a nantangi chuan ka e kham ka kal sanang che ti in a thawa puyu chuan River City hi ka shichang waklawa min fan kwalpui te che alo ti chuan ole ti in nantang pon alo changa an len chhuana a chuan mi tu te emo lo kalin an ron khoya nantangi chu an shwai ta dai chengwang chuan yu yan kolin chan chin chu a shil ngala nantangi chu yi mi roin alo kidnap hi alo ni a nantangi chu chera lo phwarin tal chu alo tuma yi chuan bengcheng su I audon lo chuan I moi tom na hi ka phel don ania ti in a phel saka nantangi chuan lini ye kidnap hi swalania sin tu nai top san chuan engtin ma ka tilawang che ati a yi chunuin engma nei ka nei lo hetia ka phwar che hian lo tur ka nei yamni ati a nantangi chuan engei du ti ya lo zo tin yi chuan thi turin ka du che mahse tu na chuan ka thashi lawang che yu yanin she ta ka ithilai mu se ka du alo ti a chengwang kha thi nwang hian lo lu ta yu yan chuan enge thleng lo ti in chengwang chuan ama pa khan chwa puya asoma mi lo kalin miss kha an kidnap ta ani ati a yu yan chuan karkal na lam le yu yan chu khonge om ti in a zo ta southeast laman pan thu le puyu yan chu damdo ina om thu le a har to thu chu alo shila chengwang chuan engtin nge nyang ti in yu yan chuan raman na fel fai tak nen khata khan in kaldonya shelokin anlo om ti na ani a ati lai chuan text dongin police shilola keima nge ka wakalange ati a chengwang chuan a hlo om lutuk lo ti in yu yan chuan kan pan in location kan in shilanga milo zuila dakar chan ve nuwa ka lo chuan in ron lu chil top donya chuan million poisa chu la chhuakla kidnap tu te bum nan ka keng donya ati a yu yan chu poisa nen chuan kalin yi mu chuan nang himo ati a yi chuan nang ma in lo kala midang lo shwai la chu nantangi I mulawang alo ti a yu yan chuan ama chawa akal thu soin poisa alo ken thu chu a shila claim ilati chuan soibella chingfel wat ti ang mahse nantangi tina su angche ati chuan yi chuan ka kuta oma kanin dordon chuan ka thu in kan kalang ti in yu yan chu silaya tinin milo zuiro ati a nantangi bulan thlen chuan nantangi chuan alo kwa wata yi chuan tuna chuan in pahni in chuak thei to lo helai mun hi ka ti po kanga karwalin meidi la ka shwai ve ang che u ti in anui so a chuti lai chuan chengwang te khalo kalin yi chuan min bumamo ti in yu yan chu silain atina silai chu apuak ta ngale yi chu ka hlum ni in khatia yi in atin khan yu yan lo kap chu ni in nantangi chuan chap chungin ithi theilo kalaka bati nei kha ti in abemol mola yu yan chuan theilo hian nantanga ka mangai che thaini se chu ka thil ti te kha siam that ka du ti in ni khoshelo chuan om zui ta ngal nantangi chuan ambulance kawru ti ya au chulin a chap zoi zoya yu yan chu damdo ina shwain an zai lai chuan pona nantangi chuan alo nga ka jinga khalo kalin icha empty in alo kawa nantangi chuan keimin chan nan ka ani pha a athiang empty in alo cha khoma jinga chuan jeshuni ne en kola engkima chama yang ti in alo nema nantangi chuan thi turin ka du lo alo ti a
Jason khalo chuakin chanchin an lo zot vata Jason chuan in zai chu kan hlot tinga mahse adam na chansi asang vak lawa kan nga ri phota nga yang ti in alo changa yu yan chu mu thei to in nan tangi chuan chap chung hian amulai chu abemol mula mimol pa kan no pan lai khan lo chan chuak lo che ila chu hetiang in zom na hi kan nei lo tur yu yan kan no pan lai chang khan ka mangai to che chu wang chuan khonga in lo har to ro I lo har phot chuan ka ngai dam vekang che ifa I mudu lawem ni karaya sin ati lai chuan yu yan ku chu alo che a nan tangi chuan mu in I har ti ro doctor kawakawang ti in atlan chuak nga la Jason chuan en zawin arun chwa chuan nan tangi bula chuan thil makani arun hara abula engei soi arun har thei pha a tuna chuan mu che adu a valut vatro ati a nan tangi chu atlan lut vata yu yan chuan local te I thu soi te kha ka sheveka nangma hian mo min lo chan chuaka tinge engma min shil lo alo ti a nan tangi chuan soipo ni ila lini yi ani ring sia min oi don chuang lo alo ti a yu yan chuan min ngai dam ro ina theina tur ani chuan tu thu soima ka ring to lawang ka thiam lo tak zetani min ngai dam ro ati chuan nan tangi chuan ti pal ti in me lo hle mai alo ti a yu yan chuan min ngai dam theyangem kan nom dun reng to anga nangle kan nau te te hi ka veng him tla tang che u tu man min ti boi to lo nan ka ring tla to bokang che ati chuan nan tangi chuan I fil da na zira ni mai ti in lo fiama damdo in a chang chuak to in wheelchair nen an in chhung an lu chuan chengwang le yu yan chan pa te khan an lo lo ma yu yan chu thawin nan tangi lam hoin nan tang ka mangai che min ngai dam sham ka be se ka mangai na che ka ti lan thei na hun cha min pele sham ro ti in zungbun a phora nan tangi chu lo bu sewin zungbun chu abuna nan tangi chuan engtik lain nge heng hi lo boi puya tia zotin a hlim hle a yu yan chuan isha te chuan surprise ani theinang ti in lo changa nan tangi chuan khonge uncle yu hi a ho to ami ti in lo zota yu yan chuan lini yi nen khan an lo tang ruala ama ain pe to e ti in lo changa tuna chuan tu man min ti boi to lawang ti in anin kwa a an hlim dun hle nan tangi po rai lian to hle in zanan mutlan chuan apum chu arun na a damdo ina an kal nga la ruma anin nor lu nu chuan yu yan chu chong cha yin nau te le anu him te sham ro alo ti a nan tangi po thuang takin nau te lo nei fel to in yu yan chuan I cha em nau te chu mei chiang e mi pa ka va zo tange ati lai chuan narsin nau te chu ron pom lu tin mei chia ani thu chu aron shila nan tangi chuan va pom ro mei chia ni se I du em kha ti in an hlim dun hle a top ta